Number 4 และ 6 assignment กติอามาร์จูแล้วจกดิกเราโฟไม่น้องถุยนะจวนจวนกันเอ็นโดนี่วิดีโอมีฮีจกนนเนี่ยทิ้งตัวนี่ assignment ก็เป็กกันงดเจ้านี่แล้วตัวน่ะ question number 4กันจกโดนะ question number 4จวน1 by root 18อมตอนนี้18 1 by root 18กันเนี่ย root ช่วงอม18ที่ even number นี่prime number นี่เราวางนี่นะปอดร์ไทยนี่จู่วางจวนกัน rationalize มาอินกันปอดร์งี้ตัวนี้จู่1 by root 18จู่เนี่ยต่อ prime factorization มังอิน2 9 0 18นั่นนี่3 3 0 9นั่นนี่จะมีMbseจู่3 root 2รันโชว์ตัวนั่นนี่2 into 3 into 3นี่ปะนี่hi an chuak thei zel 1 by root over 2 into 3 into 3 to 8 root 18 ang kha ani maro chu kan prime factorization prime factor mangin kan pot dara chu wang chuan hei 3 hi pahni wangin chuak thei ka ti to kha kan chu square ani hei square root ani square root chung square rom chuan an chuak thei zel ani chuan engting heron chan don 3 root 2 นี่3 root 2 และ root 18 hi nang rek ani chuan so kan tianga prime factorization mangin chok don ni 1 by 3 root 2 chu 3 root 2 in numerator le denominator kha ka multiply don ti na chu ai denominator mang hian chuan chu taron chuak chu achung le chung ka multiply anga 3 root 2 by 3 root 2 le 3 root 2 multiply turani 3 root 2 into 3 root 2 chu root ni velo khai multiply ma support anga 3 3 is 9 ani chuan root 2 le root 2 multiply chuan ange kha 2 18 aron chok doni 9 2 za chu 18 chuan 18 aron chuak nga hian chuan hei muangin 18 to 8 plus 1 to 9 ani 3 hian a sem the ni helai 3 hian is sem ti ranga 3 1 is 3 3 6 are 18 chuan chuan i answer chu root 2 by 6 alo ni ta ni chuan chuan ei ka pot dar le nga ma se root thon chu no na chuan chen hnuai en root ong kan du lo wa ti to kha chuan question number 4 so question number 6 kan en le ka ti non le don ni question number 6 chuan 3 by root 23 kan nei le ta hei root 23 hi even number ania 23 hi prime number kan chan ti le dona chumi tur chuan prime factorization method kaman le ngai ni chuan eta 23 prime number chu man tur ni prime number prime factorization hian 10 pon divide thei ma se prime number 10 ani lo 5 chu ti thaya chuan 2 in ka ti phatang 2 10 are 23 2 5 are 10 ka prime number ve karon chu ka 2 pani wangin 2 root 5 ron chok don ni 3 by tin mo kan podar kha 2 into 2 into 5 chuan tunge chuak thei 2 chuak thei chan chu pani anom awangin square root chuan 3 by 2 root 5 kalau ne chuan kan rationalize don ta ni he ta ka chok me dang ni jun zo ve lo tur ti to kha chuan in chok kha he rin thla tur he lama ding lama kolom angin zia ve lo tur so prime factorize anga 3 by 2 root 5 into 2 root 5 2 root 5 6 root 5 by 2 2s are 4 root 5 le root 5 to 5 4 5s are 23 ron chok ani chuan hei 6 le 23 even number ani 2 in the same thei ve ni 2 3s are 6 2 10s are 23 maro chu hei 3 le 10 chu prime number ani even number ani an chaw te thei lo wa 3 root 5 by 10 hi answer no ni 3 root 5 by 10 lo en non le don ni hai chuan tu na chuan question number 7 an kan lo ni question number 7 chu hei tram khat chi om tol fa
irrational number le rational number lo ni ta hai root 3 minus 1 divided by root 3 plus 1 oh uluk tek ngai thak tu ro question number 7 ka chok don chuan assignment kala pa shilo chewanga assignment chu video mi kha chonon le tur ani oh question number 7 root 3 minus 1 divided by root 3 plus 1 lo ni to a tram khatang chu ni thoma se tram khata he pani anom ta ni ei irrational number hei irrational number ani a ibel chuan irrational number tina oh pui hian pakhatang in kan soi thei bok ani chuan maro chu pani anga lo ni to wangin tram ni kan lo nei to wangin ti hian ti tur ani root 3 minus 1 by root 3 plus 1 ka isiak lenga into ka denominator mangin amaro chu ta hian film kor tur chu denominator he en tur o chung hi kan mang lo ania hnuai denominator kan mang ania a hnuai hi nei plus a om chuan minus 1 tur ani achunga mi kan manga moi ti nge a in ang mei ni ta hian chu wang chuan a hnuai ange om ka ti chin root 3 plus 1 oma chu wang chuan root 3 minus 1 man tur a sign ka thak sel tur ani o thungina root 3 minus 1 ti hian achunga mi nei ang ma se a in ang vek don lo chung mi kan mang lo ti kha hriat tur o ka soinon lenga chung mi hi kan mang ngai lo rim a hnuai mi denominator tina na denominator chu hnuai a hnuai kan hanga maro chu kan ti dang lam hreta chu a sign kan thak thi chu te mai chu chuan an enang o kan multiply le do ne ma mi ang thau khan root 3 minus 1 le root 3 minus 1 multiply tur ani an in ang chi ani thil in ang re kan multiply jun kan square thri ani chu root 3 minus 1 tram ni in ang thini wangin holding square ka ta ni tian chuan a hnoi en le ula a in ang chi ma se a sign chi dang lamani chuan a plus b into a minus b ang chi khalo ni ta ni oh chuan a square minus b square formula kan mang thai chu a aya tunge om root 3 ve ni hi root 3 square minus a square minus b angi om 1 ve a sign chi dang lam chuan b square 1 square ani square kan da lang ai la wana oh chu a plus b into a minus b formula kan mangani a square minus b square formula hai endo ai nang che hang a plus b a minus b chu multiply ni la hian chuan a square minus b square in ka da a ama sa zo ka square a minus kala a anung zo ka square le chu tiang bokin hei ta po ama sa zo ka om chu root 3 no ve a root 3 square minus kala b square ang kan 1 square chu 1 ani zia lang ai lo ni oh chuan achung lam bangi en le chun a minus b holding square formula man thei ta ni a minus b holding square formula ka oh ni chu thiam to tur ngai ni a formula thleng e roi chuan chu enge kan ti chuan a square minus b a minus b holding square chu a square minus 2ab 2 into a into b dina plus b square 1 square chu 1 kati to oh chuan a hnuai kan en le chuan root 3 square chu 3 minus 1 ai 3 root 3 square chu 3 minus 1 oh chuan next root 3 square chu nge kan ti to kha 3 minus 2 into root 3 into 1 chu 2 root 3 oh 2 into 2 3 into 1 chu 2 root 3 plus 1 anwaya ange om 3 minus 1 chu 2 chuan hei uluk dun in anga chung hi rational number pahni kan nei ni mo real number pahni 3 le 1 hei chu ampel ange rational number ani kha 3 plus 1 chu 4 minus 2 root 3 by 2 lo ni ta ni then chun hei cancel ngot lo tur cancel thei lo oh hei rational number pakhat ang nan lo chang ta ni hei chuan rational number pakhata pani om anni a uluk do ganen chun hei 4 le 2 root 3 ai common over ni hei number pa ngai 2 bane ya number pa ngai 4 om sa 2 le 4 ai nge common lak tur ani chu 2 le 4 a common chu 2 a common ai 2 common ai lak chu chuan 4 atang 2 an lak chu to wangin 2 che bang 2 2 za 4 2 2 za 4 minus 2 lak sak to wangin root 3 che bang to a chuan hei hnuai mi ne khan an lo in ang chia cancel thei che kian oh chuan i answer chu 2 minus root 3 hei ni oh 2 minus root 3
chuan uluk deuhin study 00 ula lo ngai tu ula chuan kha question dang po oma nangmah ni nin lo tum ve the ni in assignment ker hi chaw lo tu chuan video mi hi chaw non nge tu assignment pek ringot in lo chok thina then kang kha ka soi ngun to chuan thu oi ula nu le pa thu oi ula thada win fel fai de win no ti tong chau ziak trop tek do te kai no wa tiliam ve puat kang ha ka du lo a step te hi uluk de win zom tu shortcut lo tu take care and have a nice day, okay?